Junior Department Zirlai zong te chibai ule kan Zirlai tur hi mi fel zopa chanchin atangin Zirlai kan zirdona kan thuvon tur kha zopa bung ni chang som pathian hen ata thil tha kan hmuwa thil tharo po kan hulovangem ni atia ti kha kan thuvon tur ania kan chung zinga hian thito te mo kan ran duat tak kan ui te mo kan zo te mo thito khatiang te kha kan om mai theya ani lo pon pan te khoi hli te khatiang lo nei to lo ve to te po kha kan om mai thei dam lo te po kan tok thina hetiang zong lo tuar chuaka lo tuar tu chanchin hi voina zopa chanchin hi kan zir don ani zopati hian Bible a hian mi pahnih an oma pakhat zok chu isakara fapa pathumna ania chu kan Zirlaia zakopa zopa kan ti hi anita ani hi mi fel famkim mingil pathian tri mi thil thalo laka in sum thei ani ahming om zia hi rilfia dan lar bera chuan ti du da tuara ti ani zopa hian fapa pasari le fanu pathum ania beram za sangsari sanghong sei sang thum bong patuak zanga sabeng tung pui zanga le chi hlo tam tak anei bokani kho chak fa te zinga chuan miro pui berani antia zopate hun laia hausakna ante dan hi tun laia poisa te kan man ang hian ani velowa ran rual an nei tam dan te chia hlo an nei tam dan te in hausakna hi ante ani Dr. Dek chuan zopa hausak dan hi a han chuta ti hian a chut dan chuan zopa hausak dan hi India poisa chuan cheng makta duai somli pasari nuai kuwa singa le sangthum angvelin a chut ani hausatak ani ti a khiat mai ani zopa le setana anin beidan kan lo zir le chunzomanga nikhat chu vantir ko te lalpa ma in lan ni alo thlenga setana po chuan zinga chuan alo tel ve tlat mai ni setana chuan pathian hena zopa hina satakin malisoma chu tiang ni lo sela chuan I thu azom hau lowang atia pathian chuan idu le fiat ta che ane zong chu ikuta ome anun nai ro chu khoi suang che atia ti chuan setana chuanin zoparan rual te chu nikhat thil thuwa melma te mangin ati ral sak veka afa te sompo kha thli mangin ati hlum sak bok ani chu tiang khopa harsat na le torna tok ma sela zopa chuan lalpan a pe a lalpan ala le ta lalpa hming chu fakin omro se ala ti thei ani chumi hnuwa chuan setana chuan zopa ke pha atanga alut thlengin pan chia a veitira zopa nupui nge po chuan pathian chu soi chiela thimai ro ati hialani ma se chu ti chung po chuan zopa chuan pathian hena vuina engma ala nei chuang lo pathian hena ta thil tha kan hmuwa thil thalo po kan hmulo wangem ni ati ni pathian hena tang hian thil tha chau don kha alo be sei re lo at halo po kan dong thei vekani engkim hi pathian hena tanga mule dong kan ni zia ain khachiang em mai ani tuarna le harsan arap thak tak ato poin pathian asoi chengai lo ani chuan zopa chu adam lo ti kha a thian te kho rang mi te khan an lo hria
chu nga thian te chu Elifaza te Bildada te Zafara te Elihua te an nia zopadam lo chu an ron kana arualin an ron kan ani a thian te pathum chuan zopanat na chan chu thil suala ti wang an ngaya an ron pu deuh ani amai ro chu zopa chuan engma ti suala nei lo thuin alo changa dam lo kane ti lo khan an in hnial hi ni ringot mai ni a thian te nen chuan a topa chuan a thian te zinga no pang ber Elihua chuan zopa chu thu tha tak a hrila ti chuan zopa chuan a chang ve to lem lowa angai thlaringot mai ani zopa thian ma sa te pathum thil ti dan chu pathian in adem lea ngai dam dil turin ati hial ani atopa pathian chuan zopa chu adin mundik tak ani na dik tak kha a hriat tira arem ruat na te a hril ta vek ka zopa chu a in muchuak ta pathian hela ngai dam dil ta ti chuan pathian in fapa pasari le fanu mel thatak tak pathum apele ta ran rol po ama anei let zelin mal asom ani zopa chu upatak kumzale somli ani in athita zopa chanchina tang hian kan zirtur tam tak a oma he khovela kan chung hian nat nate kan tok thina harsat nate buaina rang te kan tok fo thin ani chu khovela kan chung kan thil to tu reng po ania pathianin khang mang te khan min fia thei ani zopa ang hian chu tiang huna chuan vui mai loin pathian laka ten vui hi ol ema kan du dan ang lo thila lo kal ti hian kan lo vui le mai thinang ti te hi lo ma kan du dan ang kher hian pathian hen min lo hruai re lo adu dan ang zok hian min lo hruaya pathian hen alom thu hi kan lo soi hi alo ngai fo zok thin ani pathian chuan mi fel le athuoi te mal asom thina setanero chuan nat na le harsat na athen thin thung ani khang kha kan zirlai te ania zopa thian te pali kha Elifaza te Bildara te Zafara te Elihua te ania tin zopa that na kha Bible kan hmuwa a that na kongli mi fam kim mingil tak pathian ti mi thil thalowala ka in sum thei mi ani khole khang zong kha junior department ina kan zirlai ani pathianin kan zawai tan mal som ro se